Thawhlehni May ni 12, Isua'n tawngtai dan tur min zirtir. Isua hun lai khan tawngtai rei leh duah tak taka thu han chham kual vel ang chi hi an ngaisang hle a, thenkhat phei chuan an bai hat sa te pawh an sawi hial thin. Isua kha chuan hetianga tih hi a fak ve lo khawp mai a. Mathai bungruk chang atanga chang riat. Tin, in tawngtaiin mi vervek te angin in ti tur a ni lo. Mi in an hmuh theihna turin inkhawmna inah te Kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai an ngaihna si thin a, ti tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Tin, in tawngtaiin Zentel te angin sawi nawn mai mai suh u. An tawng tam avangin hriain an ring a ni. Chuti chuan anmahni angin awm suh u. Amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutianga thil ti thin te chu lemchang a lang a pau mai a, intisa khawmi ti hialin a sawi hmiah mai. Zirtirte khan Isua tawngtai lai an hmu fo a, Tawngtaina in a nunah hmun pawimawh tak a chang tih pawh an hre bawk. Luka bunga chang 16. Nimahsela, ani chu thlalerah te a kal hrang a, a tawngtai thin a. Luka bungruk chang 12. Tin, chung lai chuan heti hian i a a chhuak a, tawngtai turin tlangah a kal a, Pathian hnenah a tawngtai zan khua a. Luka bungkua chang 18. Tin, heti hian i a, Isua amah chauha tawngtai laiin A zirtirte chu a hnenah an awm a, an hnenah, Mipui ten tu nge a ni mi ti? tiin a zawt a. Luka bung 22 chang 41. Tin, lungden phak chinah emaw a va kal hrang ta a, a thingthi a, a tawngtai a. Luka bung 24 chang 30. Tin, heti hian i a, an hnenah chaw kila a thutin chhang a la a, mal a sawm a, a phel a, an hnenah a pe a. Marka bung khat chang 35. Tin, zingah khawvar hma daihin a tho va, a chhuak a, thlaler hmunah a va kal a, chutah chuan a tawngtai a. Marka bung ruk chang 46. Tin, anni chu a ṭintir hnu chuan tawngtai turin tlangah chuan a kal ta a. Isua tawngtai dan chu sakhaw hruaitute tawngtai dan nen a inang lo hle a ni tih pawh an hre thei a. Chu mai bakah tawngtaina awmzia leh nihphung an lo hriat dan pawh kha a dik chiah lo a ni tih pawh an hre chhuak hnuhnawh ta bawk. Chutichuan Isua hnenah an va kal a, Lalpa tawngtai dan min zirtir ta che, tiin an ngen ta a ni. Luka bung 11 chang khat. Tin, heti hi a ni a, Isua khawi i hmunah emaw a tawngtai a, A tawngtai zawh chuan a zirtir pakhatin a hnenah, Lalpa, tawngtai dan Johanan a zirtirte a zirtir ang khan min zirtir ve ta che, a ti a. Isua khan a zirtirte hnenah leh keini hnenah pawh nitina kan hman thin tawngkam tluang pangai hmanga kan tawngtai mai theih thu a hrilh a. Tin, kan tawngtaina chu tih tak zet leh kan thinlung atanga chhuak a ni tur a ni, a ti bawk. Luka bung 11 chang hnih atanga chang li leh Mathai bung ruk chang nga atanga chang 15 chhiar la, Isuan kan tawngtai a, kan chham tel ngei ngei tur a sawi te hi lo chhinchhiang che. Luka bung 11 chang hnih atanga chang li. Tin, ani chuan an hnenah, In tawngtai chuan heti hian ti ang che u, Kan Pa, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che, Kan sualte min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te zawng zawng kan ngaidam thin a ni. Thlemna min hruai lut suh ang che, a ti a. Mathai bungruk chang nga tanga chang 15. Tin, in tawngtaiin mi vervek te angin in ti tur a ni lo. Mi in an hmuh theihna turin inkhawmna inah te, kawtthler peng takah te ding chunga tawngtai an ngaihna si thin a. Ti tak meuhin ka hrilh a che u. An lawmman chu an hmu zo tawh. Nang erawh chu i tawngtaiin i pindan chhungrilah lut la, i kawngkhar la i pa a ruk a awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruk a hmu thintu chuan a rul ang che. Tin, in tawngtaiin Zentel te angin sawi nawn mai mai suh u. An tawng tam avangin hriain an ring a ni. Chutichuan anmahni angin awm suh u. Amah in dil hmain in pa chuan engte nge in mamawh tih a hre reng si a. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u. Kan Pa, vana mi, i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vanan tih angin lei a min ti rawh se. Vawiinah hian kan ei khawpin chaw min pe ang che, kan bat te hi min ngaidam ang che. Keini pawhin kan englo ba te kan ngaihdam tak ang khan sual tura thlemna min hruai lut suh la, misual lakah chuan min chhandam zawk ang che tiin mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in pa vana mi in a ngaidam ve ang che u. Nimahsela mite in ngaihdam si loh chuan in pa in in bawhchhiat te a ngaidam bik lovang. Kan pa vana mi Engkim siamtu Pathian chu kan Pa a ni a, amah nen chuan mimal takin inzawmna kan nei a ni tih kan hre tur a ni. I hming zahin awm rawh. Pathian chu a thianghlim a ni tih kan hria a nih chuan amah kan zah ngei ngei ang. I Lalram lo thleng rawh se. Pathian lo kal leh hun tur chu kan lo nghakhlel em em ang a, chumi a lo thlen hma zawng chuan Thlarau Thianghlim chenchhinna lo chan chu kan duh bawk ang. I duhzawng vana tih a nih angin leiah pawh hian ti ni ve rawh se. Kan nuna Pathian duhzawng tih a lo nih theih nan a hnenah kan inpe a, keimahni duhzawng ringawt dil lovin aman kan tana tha ber tur a chu a hria a ni tih kan pawm thlap bawk. Vawiinah hian kan eikhawpin chaw min pe ang che. Kan taksa mamawh te, ei leh in tur, leh thlarau lam mamawh te Isua leh a thunung min pe thin turin kan dil ang. Kan chunga thil tisual te kan ngaidam in kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual simna, ngaihdam dilna leh Pathianin a thlawna mi a ngaihdam tawp anga mitinatute ngaidam ve thin tur kan ni tih inhriatna a ni. Thlemnaah min hruai lut suh la, thil tha lo lak ata min chhan chhuak zawk ang che. He khawvela thil tha lo hrang hrang thleng thinte lak ata humhim leh hliahkhuh dilna a ni, Psalm 91. Chungnung bera bihrukna hmuna awm a chu engkim ti thei a hlimah chuan a awm reng ang. Lalpa chungthu-ah chuan ani chu ka inhumhimna leh ka kulhpui a ni a, ka Pathian ka rin a chu a ni ka ti ang. Ani chuan thangkamtu thang lakah leh hri tha lo tak lakah chuan a chhan him dawn che ni. A thlain a khuh ang che a, a thla hnuaiah chuan i tlu lut ang. A thutak chu phawte leh phawlian a ni. Zana thil rapthlak chu i hlau lo vang a, chhuna thal lo leng thin chu i hlau hek lo vang. Thim hnuaia hri leng thin chu i hlau lo vang a, chhun laia thil tichhe thin chhiatna chu i hlau hek lo vang. I sirah sang an tluang a, i ding lamah sing an tlu bawk ang. Nimahsela nang chu a hnaih lo vang che. I mitin i en anga mi suaksualte rawlhna chu a hmuhin i hmu chauh ang. Aw Lalpa, nang chu ka inhumhimna i ni si. Chungnung bera chu i awm nan i hmang a, thil tha lo reng rengin a tawk lo vang che a, hri reng reng pawhin i puan in chu a rawn hnaih hek lo vang. I kawng tin renga humhim tur chein i chungthuah zawng a van tirhkoh te chu thu a pe dawn si a. An kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih dah ang e. Sakei bak nei leh rul rial chu i rap ang a, sakei bak nei vanglai leh rulpui chu i chil nek ang. Ka chungah a hmangaihna a nghah tlat avangin ka chhan him ang a, ka hming a hriat avangin hmun sangah ka hlang ang. Ani chuan mi kawvanga tichuan ka chhang ang. Kei chu a mang an lai chuan a hnenah ka awm ang a, Amah chu ka chhan himin ka chawi mawi ang. Dam rei nain ka ti lungawi ang a, ka chhan damna chu ka hmuh tir bawk ang. Lalram te, thil tih theihna te leh ropuina te leh chatuan i ta a ni si a. Amen. Kan nihna zawng zawng, kan thil neih zawng zawng leh kan thil tih engkim hi Pathian ta vek a ni tih kan pawmzia lantirna a ni a, amah chauh hian kan chawimawina leh kan fakna dawn a phu a ni. Chronicles pakhatna, bung 29 chang 11. Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Tun atang chuan tuktin thil dang zawng aia nangmah hmangaih zawktu Pathian lam hawiin i tawngtai ziah thin thei tawh angem? Chutianga i tihna tur chuan engin nge dal che? Tunah hian Isua'n mi a sawm angin tawngtai nghal ang che.